Congress Party chuan Lungleiah buaina an nei chhunzawm zela LMC inthlan vuakveta an GS rualten party dang an zawm hnuah Lunglei South bial viltura an puan to Dr. RK Lianthanga chu a inhnukdawk vele Dr. RK Lianthanga chuan social media a chuan tawh LMC inthlan le MLA inthlan lo tur den chena Lunglei South bial viltura kan ho tu ten minti anga bial chunga min lo don son na le kan tawh ho na zonga in zawai chunga lom thu ka soi tak meu ani ati a inhnuk do chan soin chungkwa ingun taka kan chung ko din mun le ka shisel na lamte kan thlirin MLA candidate ni tura malak chho hi kan tlin meu lo ni in kanin sha a chuwangin vo in kan president hna bial viltu ni na atanga inhnuk do dilna ka thelu ta a Lunglei South bial viltur hian mi tha la valai deuh bial chunga khosatam the party pu in ma son pui thei ngei tur an ngei ka be sei tlat ani ati Pu RK chuan kan biala hian tu po kan ho tu ten an ronda apiang chu keima min tho pui chin angin thenhem ngai taka tho pui zel turin ka ngen cheu ati a Congress Party ka chwa san ti na ero ani lawania a thei chen chena kan la thok ho zelang chu ti in soidu eng emo in nei takin group ero hi chu ka chwa san ri ange mangcha vek ule ti in asoyani heti lai hian a inhnuk do thu hi Lunglei District Congress Committee shwai tu te chuan lekha in an ladong lo ti zoen an shila nimin lama asoi chau awangin midang han hwal lok po an la nei lo thu an soya a inhnuk do chan hi LMC inthlan nei zo ta ga Congress Party an che chiat awanga nwalta ani an rin thu an soibo Dr. RK Lianthanga, Chief Scientist Officer, Retired Science and Technology hian January ni somni pathum khan Congress Party azom thara Congress Bhavana Pulal Sota President MPCC in alolon luto ani Dr. RK Lianthanga hi Lungleiah piang le seilian ani a Science and Technology lama Mizoram tana sulsutu poimo tak ani Thiamna lama MSc Botany ni in hnuah pangana ani a IIRS Dehradun atangin PG Diploma in Remote Sensing azawa kumsang ni pakhata Guwahati University Environmental Science Department atangin PhD degree amu a mizozi nga Environmental Science atanga PhD mu masaber ani Science and Technology Planning Department hnuah Chief Scientific Officer ni in kumsang ni somhi pakhat February thla khan attention MPCC President Pulal Sota chuan kumin February ni som pakhat khan Congress Party atanga Lunglei East Lunglei South le Lunglei West bial viltu tur hi alawpang to a Lunglei East a Joseph Lal Himpuya Lunglei South Dr. RK Lianthanga Lunglei West a PC Lalthan Lianaten bial an vildon ti puangin Lunglei North a an candidate tur ero puan alani lauthung Lunglei North a Congress boy rilruk na hi hundanga kan la chhop chhuak le don nia